Umm, Instagram chuan app a rawn nei thar tlat mai, i en bih chiang teh ang. Threads hi Facebook, Instagram leh WhatsApp neitu company Meta, The Zuck, atanga rawn chhuak tho a nia. Twitter a ang khawp mai. Instagram ang lo takin text, thuziak te pawh upload thei a, amaherawhchu pics leh video te pawh an post tlangpui a ni. Post hi kan reply thei a, kan repost thei bawk dawn a, Twitter ang deuhin. Oh okay, yeah, yeah, oh okay. Mahse Instagram nen a in connect vek a, kan luh tir atangin Instagram login details nen account pawh siam thar kher ngai loin a login tawp thei ni. Vawiinah hian darkar 24 chhungin users 30 million users in an in sign up chur chur mai a, Twitter tan chuan hlauhthawnawm tak a ni dawn a ni. Tukinah Gary Vee pawn ti hian a rawn post a, Thil thar a nih vangin lo do ringawt lo la, try, try that shit. The trying new shit and trying to build your audience and bring value. That. A rawn ti ṭalh ṭalh mai a. Threads hi creators te tan chuan hman thiam a chi khawp ang. Followers build up nan leh khang kan followers te kha clients a kan convert theih nan pawh a tha dawn em mai. Chuvang chuan hman thiam a chi khawp mai. Ok, eng pawh chu ni se he app hi tunah thil thar a ni a, lar em em a. Social media platform thar a ni a, maybe it's gonna kill Twitter or I don't know if Twitter is gonna do something about it. Thil thar te pawh rawn dah vak mai thei ni. I lo thlir zel ang. Hetiang tech news lampang hi a nuam ka ti zawng leh ka tuina a ni a, hmuhnawm i tih nih chuan like leh sub kha aw.